Football titi pa 88 na ngaithla ve leh dawn ta ila. German club Union Berlin hi club thang duang ber pawl an ni chho leh mek a. Kum 1906 din tawh club hian 2019 hmalam zawngah kha chuan German Football League sang ber Bundesliga khel phak lovin division hniam zawk an khel ngar ngar a. Bundesliga an khel phak deuh tawh em em laiin an beisei lo zawk tawngin 2003-2004 season khan Bundesliga hnuai chiah Bundesliga 2 atangin division hniam zawk khel turin an relegate a. Chu mai ani lo 2004-2005 season a a aia hniam khel turin an relegate zui leh a hniam zawngin season zawnin an kal ta tlat a. Season zawnin an khelna division atangin an relegate. Mahse 2005-2006 season ah chuan division khata kai sang ve le in chutianga division hniam lama an then lai chuan kum 2008 khan club chhungkua an fans te chenin har tharna an chang ani berang chu. Hemi kum 2008 hian club hotu lam chuan an stadium tuai hnum an rot ta thuai maia sum ero an nei tam lo hle. Han chet hluai na tur nei lovin in ren tak chunga an chet angaya. Mahse chumi karah chuan fans te hlutna langta in Union Berlin fans mi sang ni borvel chu pen chuakin an club tran division sang in pet kai hlei theilo chu hoisan mai lovin mangai takin an tran puita a. Stadium tuai hnum na tho meka a chul ang ang thokin an in peta top maya. Heng ho an mani tran tu pung khom mi sang ni rual hian an hun abel khomin darkar nuai khat le singli zet pe in na an thoka. Berlin a stadium changtlung ber an nei thei pha ani. Hemi kum 2008 an tran rual na hi har tharna an chana bultan na chau alania. 2008-2009 season khan Liga 3 khelin hunan mang an season khatna an champion ngala. Tichuan Bundesliga hnuai chiah Bundesliga 2 khel turin an tling ta ani. 2009-2010 Germany a Football League sang ber dot 2 Bundesliga 2 an khel ve leh ta a. 2003-2004 season a an relegate na league a 2009-2010 season a an kir leh ta ani. Bundesliga 2 ah hian a zawnin season 10 hunan hmanga. Tichuan Bundesliga Germany a Football League sang ber khel turin 2018-19 season khan an in pet ling ta hlol maya. An club chanchina Bundesliga an khel phak voi khatna ani nge nge. Lom viau ma sela Bundesliga a in hamtang rei turin beisei an nilowa. German League sang ber atang hian relegate le ngal mai tura mitam takin an ngai. Om po a om viauwa ma se minol pui beisei phak bakin an che thata zawk. Bundesliga a an season hmasa ber 2019-20 season a 11 na an nia. 2020-21 season a 7 na ni lein 2021-22 season a 5 na an ni le a. Season liam ta 2022-23 a phei kha chuan league table a hma te an hruai zak zaka. Mahse a tawp tlin talovin champion zo talo ma sela table a 4 na ni in season an khar ani. 2019-20 season atangin Bundesliga khel phak ve chau ma sela UEFA Europa Conference League te UEFA Europa League te an khel phak der to a. Tuna phei chuan Champions League hial an khel phak ta a. Group khata Champions League a club ro pui ber Real Madrid nen anom nge nge. Professional huanga team anga ma son chak a har zia ngai to phei chuan he German club ma son chak zia hi thil mak tling khop ani. Finland hi tun hnaia football khawvela chuan an kang sang ve deuh ati theih chawa. Tun hma in hriat hlawh pawl an ni lem lo. He ram Finland hi football khawvela kum 1908 khan FIFA a member niin an inziak lut ve chawa. Kum 1957 UEFA a member niin an inziak lut ve le. An ram chanchina international match an khel hmasak ber chu UEFA a member an ni hma kum 1911 ania. Sweden hmachhawnin goal nga goal niin an tlawm. Kum 1922 khan UEFA a member an ni hma bawkin an chak chian ber tum an tawnga. Estonia an hmachhawna goal 10 goal niin an hneh. 2010 khan San Marino Siriat fain an sawp bawk a. Heng match hnih te hi Goal riat margin-a an chakna awm chhun a ni rih a ni. An chak loh chian ber tumin si 13 fai zetin an tlawm a, kum 1940 ah khan niin UEFA-ah member an nih hma bawk a ni a, Germany hmachhawnin Germany lakah hian a zawrin an zawr hnap a ni. Finland hian kum 1911 atangin international football khel tan tawh mah sela, major tournament an khelh hmasak ber chu European Championship 2020 kha a ni a, group stage paltlang lovin an tla a ni. FIFA ranking-ah an san lai berin 33 na an ni a, kum 2007 March thla khan 33 na an chho ve vang a ni. Tunah hian ranking-ah 54 na an ni mek. An ram tana inlan tam ber chu Jari Litmanen, attacking midfielder, second striker kan tih thin anga khel thin hi a ni a, tum 37 an ram tan hian inlanin goal 32 a khung. Finland ram sawi apianga hming lo lang hmasa pawla tang thin ni ta. Teemu Pukki hian match 140 a khel ve tawh a, goal 38 khung tawh bawkin Finland tana goal khung tam ber a ni mek. Finland hi football-ah an ropui teh chiam lova, mahse Liverpool legend Sami Hyypiä English football-a defender tha leh langsar ber pawl ni thin lo chhuah tawhna an ni ve tlat a. Football-ah an ram history ropui lua lo mahsela hriatna tih zauh nan kan sawi zau ve leh hrim hrim a ni. Europa League-ah Brighton mualah goal thum goal hnihin AEK Athens an chak a nih kha. An inkhelh zawh khan Athens manager Matthias Almeida khan ti hian sawiin, Nimin khan he hmunah hian journalist pahnih an awm a, an hnenah kan chak tur thu ka sawi khan pakhat zawk kha chu a nuih a za ta tlat a, kha pa nuih za ta tlat zawk kha vawiinah chuan helai hmunah hian a awm ta lo. Mi tumahin kan nihna aia hniama min ngaih kan duh lo. Brighton hian football tha tak an khel a, mahse kan ding sang ta zawk a ni. Kan chak tur thu ka sawi laia ring lo te pawh khan tunah chuan an ring thei tawhin ka ring, a ti a. AEK Athens manager hian an inkhelh zawhah journalist pakhat an chak ring lem lo tu an chak tak si avanga an hmaah inlan ngam ta lo a awm thu hi a sawi lang deuh kher a ni. Manager te pawh hian zawhna an dawn loh pawhin an vei zawng an ngaihmawh zawng ang te hi an zep tel thiam thin khawp mai a. Athens manager pawh hian anmahni ring lo tu journalist a kheng let ve zeuh a ni. Chelsea manager Mauricio Pochettino chuan player hliam an neih tam chungchangah an medical team te dem tur an nih loh thu a sawi a. Chelsea hian Bournemouth nen goal khung lova an inhneh tawk tum khan senior squad-ah player 12 zet inhliam an nei a, Pochettino an a duh anga thain team a la rem thei lo. Poch hian ti hian sawiin, Hliam hi player te a bet ve tlat a ni a, medical team te lam demna tur a awm lova, medical team te thawh that loh vang tih tur pawh a ni lo. Club chhunga thawk te hi kan inzah tawn a tul a, mahni hnaah theuh qualified vek kan ni. Chumi avang chuan he football club tan hian hna thawk thei pawh kan ni. Vanduai tum te a awm thin a, kan thunun thei bak thil thleng hi a awm ve thin, a ti a. Player inhliam an neih tam chungchangah pawn lam atangin an medical team te mawhpuhna rawngkai hmuh tur a tam hle a, chu chuan club chhung a thleng tih pawh langin team manager berin boruak vuak daih tumin medical team te a chhanna thu a sawi ta hial a ni. Player inhliam chungchangah dan hleih theih loh thil a awm ve a, chumi a ni chung chuan medical team te hming chhiatna ber, dem an hlawhna ber a ni thin thung. Lionel Messi hian a kawppui Antonella nen fa pathum an nei tawh a, Thiago, Mateo leh Ciro te an ni a, mipa vek niin hei vang hian hmeichhia aw riauna a nei ni ngei tur a ni. Messi hian a sawi zen zen loh tun hnaiah sawiin, Fa kan nei leh ngei ka beisei, chu chu thil lawmawm tak tur pawh a ni. Mahse research behchhan kan tum lova, chutih rual chuan hmeichhia nei ve tawh ila kan lawm leh zual ngawt ang, a ti a. Argentine forward hian WhatsApp-ah emoji ka hmang ngai lova, audio clip pawh ka thawn tam lem lo. Text message hi ka hmang ber a, ka fate hian phone an la nei lo bawk, a ti a. Messi hian a fate hi inawm tlei nan phone a pe ve ngai lem lova, phone lawm rual an ni tawh hlawm chungin Messi te nupa hian an fate hi phone an chelek tir ngai lem lo. Tunlai keini Mizo te nunah pawh lian em em Naupang awm tlei nana phone khawih tir ang te hi Messi te nupa ngaihsan zawng a ni lem lo. Chu bakah chuan Messi te nupa hian fa la neih belh an duh tih a chiang a, an neih belh ngei pawh beisei ang. Messi chungchang kan sawi bawk a, pakhat belh leh ta ila, tun hnaia ama sawi tho a ni a, Messi hian ti hian sawiin, Inkhelh ka chawlhsan hunah chuan football director emaw coach emaw nih ka duh ang. Mahse khawiah nge bul tan tur ka hre lo. Football nena inkungkaih hrim hrim hi a vaiin ka ngaina vek. Naupangte zirtir pawh hi nuam ka ti hle, a ti a. Messi hian inkhelh a chawlhsan hunah coaching lam a luhchilh a rinawm ta hle. A inkhelh theih loh hunah pawh a hmangaih football khawvelah cham tumin, tunah phei chuan inkhelh chawlhsan hunah tiin hmathlir te pawh a nei ta hial a. Chuvangin mi tam takin player ropui tak chu a ni a, mahse coach tha tak a ni lovang tia an rinhlelh thin Messi hi coaching lamah a tha dawn tho em tih inkhelh a chawlhsan hunah kan hmu thei dawn niin a lang. Germany chuan an tlak hniam tak em avanga kum 1926 hnua manager an ban hmasak ber an tawn hnuah indin thar tumin manager thar atan Bayern Munich manager thin Julian Nagelsmann an ruai ta a. Kum 36 mi German manager talent nei tha zet hian Hoffenheim-ah manager anga bul a tan hnuin German club dang RB Leipzig a kai hruai leh a. Chumi hnuah 2021 nipui lai khan Bayern Munich-in an ruai ve leh. Mahse Bayern hian football khawvel rin lo deuhin kumin March thla khan an ban ta hlawl mai a. Bayern club hotu ten dem pawh an hlawh hle. Nagelsmann hian German club atanga a chhuah hnuin sawmtu nei fo mahsela sawmna a dawn pawm a nei lawk lova. Chutiang karah chuan Germany in Hansi Flick an ban tak avangin an ram team kaihhruai theihna hun tha a inher chhuak a. He hun tha hi hnar phal ta lovin Julian Nagelsmann hian a pawm ta a. Kum 2024 thleng Germany kaihhruai tur hian contract a ziak ta a ni. Germany hian kum 2024 ah June ni 14 atanga July ni 14 thlengin European Championship an thleng dawn a. He hunah hian Nagelsmann hian Germany a kaihhruai dawn. European Championship khelh zawh thla tur July thla thleng daih Nagelsmann hian contract a ziak a ni. Hei vang hian European Championship ah Germany an che that leh that lo a zirin Nagelsmann an Germany a kaihhruai zel dan tura German football a hotu lamin thutlukna an siam a rinawm a. Tunah rih chuan Germany hian 2024 European Championship tin zawnin in elna lian an thlen turah hian an insawr bing ta rih a, ngaih pawimawh hmasaka an nei a ni. Martin Odegaard Arsenal captain pawhin rinawmna thu tiam tharin kum nga daih contract a ziak thar a. Kum 24 mi Odegaard hi Arsenal hian kum 2021 nipui lai khan Real Madrid atangin pan maktaduai 30 sengin an lei a. Match za 12 zet Gunners tan hian khel tawhin goal 27 a khung bakah assist tum 15 a nei tawh a. La upa lo mahsela team ah hruaitu tha a nihna langin Mikel Arteta pawhin captain atan a ruat a. Captain tha tak tih tur zingah kum 24 mi chauh ala ni chungin a tel der tawh. A contract nei mek a pawh sei takah chuan Odegaard hian Arsenal ah kum 2028 June thla thleng daih contract a nei ta a ni. Nizan khan Saudi Pro League ah Al Nassr leh Al Ahly an inhmachhawn a. Player langsar tak tak Edouard Mendy, Chelsea goalkeeper thin te, Liverpool player thin Sadio Mane te, Manchester City player thin Riyad Mahrez te, Liverpool player thin vek Roberto Firmino bakah Inter Milan player thin Marcelo Brozovic te, Newcastle player hlui Saint-Maximin leh AC Milan leh Barcelona player hlui Frank Kessie te, Cristiano Ronaldo te an inlan a. Anni bakah hian Portuguese player Otavio te, Spanish player langsar thar em em mai Gabri Veiga te leh Roma defender thin Ibanez te pawh an inlan a. Player inlan an hraw hle. Inkhel pawh a hmuhnawm hle a, goal sarih lai lut bawkin mual neitu Al Nassr tan Cristiano Ronaldo a tangkai leh pek hle a. Goal hnih khungin tlar hma lama a kawppui Talisca in goal hnih a khung ve bawk a. Talisca hian assist tum khat a nei tel bawk. Al Ahly tan Frank Kessie leh Riyad Mahrez ten goal khat ve ve khungin Al Buraikan chuan goal khat a khung ve bawk a. Inkhel boruak tang takah hian Al Nassr hi goali goal thumin Al Ahly lakah hian an chak ta hram a ni. Al Nassr in point thum an hlawh chhuah theihna tura thawh hlawk tak Ronaldo hian season kal mekah goal khung ban san hlei thei lovin league match ruk a khel atangin goal kua zet a khung tawh a. assist tum li nei tawh bawkin Saudi Pro League-a top scorer a ni mek a, amah hnaih bertu goal ruk khung tawh te lakah goal thumin hma a hruai mek. Assist lamah pawh player dang pathum te nen assist nei tam ber an ni mek a, assist tum li Cristiano Ronaldo hian a nei tawh a ni. Zaninah European Top 5 League te pawh khelh chhunzawm a ni ve leh dawn ta a. English Premier League-ah zanin dar sarih leh a chanve hian champion lai Manchester City Nottingham Forest an mikhual dawn a. Dar sarih leh a chanveah hian match hnih dang khelh tur ni bawkin Crystal Palace mualah Fulham an leng lut ang a, Luton Town mualah Wolverhampton an leng lut bawk ang. Zanin dar sawm hian Brentford mualah Everton an leng lut dawn bawk a. Zanin zanlai pel dar 12 leh a chanve hian Burnley mualah Manchester United an leng lut dawn bawk. Zaninah hian English Premier League match nga khelh a ni dawn a ni. Tichuan naktuk Pathianni zan dar ruk leh a chanveah Chelsea in Aston Villa an mikhual dawn a. Dar ruk leh a chanveah hian match li a rualin khelh a ni dawn a. Chelsea leh Aston Villa bakah hian Liverpool in West Ham an mikhual dawn a, Brighton mualah Bournemouth an leng lut dawn bawk. Hei bakah hian English Premier League matchday ruknaah inkhel ngaihven hlawh ber tih ngamah Arsenal in Tottenham an mikhual dawn a, London club lian pahnih hian North London derby an khel dawn a ni. Team pahnih te hian English Premier League-ah khelh nga ve ve khel tawhin tum li ve ve an chak tawh a, point 13 ve ve neiin Tottenham hian goal an khung tam zawk a, goal 13 an khung tawh a, Arsenal hian goal kua an khung tawh a. Goal chhuah lamah hian Tottenham in an chhuah tam hret a, goal nga an chhuah a, Arsenal in goal li an chhuah tawh thung. Team pahnih te hi season kal mekah an result atanga tein an intiat tawk hle a, team che tha tluang tak an nih ve ve awang hian Pathianni zanah pawh inkhel hmuhnawm tak an chhawp chhuah a rinawm. Premier League matchday rukna inkhel hnuhnung berah Pathianni zan dar kua Sheffield United mualah Newcastle an leng lut dawn a ni. La Liga matchday rukna nizan atang khan khelh tan a ni a, nizana Alaves mualah Athletic Club sihnih fain an chak. Tichuan vawiin tlai dar nga leh a chanve atangin inelna hi khelh chhunzawm tura ruahman a ni a. Dar nga leh a chanveah Girona mualah Mallorca an leng lut anga, zan dar sarih leh minute 45 Osasuna mualah Sevilla an leng lut anga, zanin dar sawmah champion lai Barcelona in Celta Vigo an mikhual ang. Zanin zanlai pel dar 12 leh a chanveah match khat an khel dawn bawk a, Almeria mualah Valencia an leng lut dawn a ni. Naktuk Pathianni tlai dar nga leh a chanveah Real Sociedad mualah Getafe an leng lut anga, Pathianni zan dar sarih leh minute 45 Rayo Vallecano mualah Villarreal leng lut dawn bawkin Pathianni zan dar sawmah Real Betis mualah Cadiz an leng lut anga, Pathianni zanah vek hian zan dar sawmah Las Palmas mualah Granada leng lutin zanlai pel dar 12 leh a chanveah Atletico Madrid mualah Real Madrid an leng lut dawn a, Madrid derby Pathianni zan zanlai pelah hian an khel dawn a ni. Serie A lam pawh nizan atang khan khelh chhunzawm a ni a, Salernitana leh Frosinone te goal khat ve ve khunga inhneh tawkin Leeds in an mikhual Genoa sikhat fain an hneh a. Zaninah Serie A hian khelh chhunzawm dawn a, dar ruk leh a chanveah AC Milan in Verona an mikhual anga, dar kua leh a chanveah Sassuolo mualah Juventus an leng lut ang. Zanlai pel dar 12 leh minute 15 Lazio mualah Monza an leng lut anga, naktuk Pathianni tlai dar li ah hian Empoli mualah Inter Milan an leng lut dawn a, Serie A hi an khel hma hret dawn a ni. Pathianni ah vek hian zanah dar ruk leh a chanveah Atalanta mualah Cagliari an leng lut anga, Udinese mualah Fiorentina leng lut dawn bawkin zan dar kua leh a chanveah champion lai Napoli chu Bologna mualah an leng lut anga, zanlai pel dar 12 leh minute 15 Torino mualah Jose Mourinho kaihhruai mek Roma an leng lut dawn a ni. Bundesliga pawh nizan atang khan khelh chhunzawm a ni a, nizanah Stuttgart in Darmstadt mikhualin Stuttgart hi goal thum goal khatin an chak a. Stuttgart tan hian an forward season hmang tha em em mai Guirassy chuan goal hnih a khung leh a ni. Bundesliga hi zanin dar sarihah hian an khelh chhunzawm leh anga, Augsburg mualah Mainz an leng lut anga, Bayern Munich in VfL Bochum an mikhual anga, Borussia Mönchengladbach mualah RB Leipzig an leng lut dawn bawk a. Chu bakah chuan Borussia Dortmund mualah Wolfsburg leng lut dawn bawkin Union Berlin in Hoffenheim an mikhual bawk ang. Zanin dar sawmah Werder Bremen mualah FC Köln an leng lut anga, naktuk Pathianni zanah match hnih an khelh chhunzawm anga, dar sarihah season hmang tha tak Xabi Alonso Liverpool leh Real Madrid bakah Bayern Munich-ah te pawh lo khel tawh thin ina a kaihhruai mek. Bayer Leverkusen-in Heidenheim an mikhual anga Pathian nizan dar kua Frankfurt mualah Freiburg an leng lut dawn bawk. Ligue 1 pawh nizan khan khelh chhunzawm a ni a, Monaco che sualin an mikhual ni se lakah sikhat faiin an tlawm. Zan inah Dariat leh a chanve atangin Ligue 1 hi an khelh chhunzawm anga Nantes-in Lorient an mikhual ang. Zanin zanlai pel dar 12 leh a chanve ah Brest mualah Lyon an leng lut dawn bawk a. Tichuan naktuk Pathiani tlai Darli leh a chanve atangin an khelh chhunzawm leh anga Metz mualah Strasbourg an leng lut anga zan daruk leh a chanve ah Lens in Toulouse mikhual dawnin Le Havre mualah Clermont Foot an leng bawk anga zan dari leh minute 35 Montpellier mualah Rennes leng lut dawnin champion lai Paris Saint-Germain chuan Pathiani zan zanlai pel dar 12 leh minute 15 ah Marseille an mikhual dawn ani. Ligue 1 ah hian match day rukna match hnuhnung ber hi thawle ni zan zanlai pel dar 12 leh a chanve ah Lille leh Reims ten an khel dawn ani. European Top 5 League kan sawi bawk a, heng Top 5 League a top scorer ni mek te leh assist nei tam ber ni mek te hi sawilang ve leh ta ila. English Premier League ah club tam berin match nga an khel tawh a, top scorer hi Erling Haaland niin goal nga a khung tawh a, assist nei tam ber hi player pahnih awmin Mohamed Salah leh Wolverhampton forward Pedro Neto te an ni a, tum li ve ve assist an nei tawh ani. La Liga lama team tam berin match nga an khel tawh bawk a, top scorer hi Jude Bellingham, English midfielder Real Madrid player thar ani a, ani hian goal nga a khung tawh a, assist nei tam ber hi Alex Baena Villarreal player pawimawh leh Robert Lewandowski Barca striker te an ni a, an ni pahnih hian tum thum ve ve assist an nei tawh. Serie A lama team tam berin match li an khel tawh a, top scorer hi Lautaro Martinez niin goal nga a khung tawh a, assist nei tam ber hi Inter Milan player pawimawh Federico Di Marco niin tum thum assist a nei tawh ani. Bundesliga lama team tam berin match li an khel tawh bawk a, match nga khel tawh team pahnih awm bawkin match nga khel tawh ah hian team pakhat zawk Stuttgart player Guirassy a che tha hle. Bundesliga season kal mekah hian top scorer hi Stuttgart forward Guirassy ani a, ani hian goal 10 khung tawhin season kal mekah European Top 5 League a goal 10 khung tling thei hmasa ber ani a, assist nei tam ber hi PSG leh PSV player hlui Xavi Simon niin tum li assist a nei tawh a, ani hi RB Leipzig tana khel mek ani. Ligue 1 ah team tam berin match nga an khel tawh a, top scorer hi Kylian Mbappe niin goal 7 a khung tawh a, assist nei tam ber hi Oliveira Silva tum li assist nei tawh ani. Transfer thuleng tlem azawng ngai thla ve leh ta ila. Guardian in atarlan danin Spanish goalkeeper David De Gea Manchester United a chhuahsan hnuah club von la nei lo chuan inkhel a chawlhsan thut mai thei. Kum 32 mi hian a beisei ang club lian pa ngai tak atanga sawmna a dawng ani lo chuan inkhel chawlhsan mai a hnial tawh lo ani. 90 minutes in atarlan danin Portuguese forward Cristiano Ronaldo kum 38 mi chuan David De Gea hi nipui transfer kawngka in hawn lai khan a khelna club Al Nassr zawm turin a sawm a, mahse Spanish goalkeeper hian Europa cham a thlang ta zawk ani. Telegraph in atarlan danin Germany in Julian Nagelsmann manager atana an rawih hma khan Liverpool manager Jurgen Klopp hi an sawm a, mahse Jurgen Klopp hian an ram team enkawl theihna remchang a neih hi a hnawl thung ani. Ole khati chin kha tun tuma football ti ti kan ngaihthlak theih chin chu ni leh phawt rawh se.